kumsa ka zariat sumsari pathumania e thon thua achang tupa ber jeka chu New Mexico Arizona thaler mun pakhata hian arun har chuak lol mai tunge nia chulai hmuna chuan engtin nge alo omti po chu engma a hre chuak zo to lo apum dinglam panga chuan liemna tak turin akiang loka chuan mai chethlala tunge ni ti po a hriat lo chu alo om tel boka aban reka chuan metal device bracelet danglam tak mai hi alo om boka phel mai chu an tuma ma se chuti maya phel thei alo ni tlat lo lungte chuan an chuwa omzia a chuang lo an hnung lama hian cowboy pathum ron langin heng ho hian jeka chu ral tlan ani lo vek poin ruk mang ani chuan ring dawa heng mi te hian jeka chu man an tumta ma se an rin ang ani tlat lo jeka chuan ne so takin heng mi te hi mit khap kar lek chung chuan alo tuk dol zui ta ani an poisa te an thom no te le an silai te chu la in a in bel zui nga la an sakor le wi chu hruain kholampang absolution anti lampang chu apan zui ta ani kho chung walu chuan mi an lo tlemin in te po chu an lo luap mumal to lova in ruak nia ngai pakhata chuan lutin a hliam chu silfai atuma in ruak emoti chu in ruak ni lovin thurhil tu pumi chema in hi alo nia sila chuan lo tinin jeka chu tunge ni ti chuan alo zota jeka chuan tunge ni ti po ain hriat to lo thu in alo chang ve thung pumi chema hi mi thatak mai ni in jekan hliam anei ni ti hriat chuan a hliam te chu a en kol sak zui ngal a hliam atang chuan thir danglam tak mai hi la chuakin chutiang ang thir chu ala mu ngai lo thu mi chema po chuan a soi nge nge a jeka bula chuan an khuwa chu mining town ani thin thu le rangkachak atlem ta ka wangin khomi puite chu an pem chua do vek to thu alo hril bok hetia jeka hliam an enkol mek la hian porlama chuan silai hi arun puak thor maya an khotlang wal ko mo bol ching ve tak mai parsi dollar haita hi alo niya apa hi colonel woodrow dollar height ni in rancher house tak mai ni in an khomi puite i zon na siam tu berpo ani nge nge a hemi wang hian absolution kwa a hian parsi chu avok lal len ani ber mai bar en koltupa dokan ti mai chuan parsi chu amon pelawa adora thila invezia wang chuan thinrim tak chuan alo machona anupui mari chuan machon lo tur chuan lo ti ma se omzia om to lo parsi chuan ngai tak chuan doka chu alo soi sa hrep maya parsi chuan hei mai po hi ladu tok lovin midang te hne na chuan poisa te chu ala khon zui jeka po chu poisa dil tumin arun pan hnaya ma se jeka chuan parsi kapa tak chuan lo tlo sak popin athal der mai parsi thinrim kap ngam tak tak si lo chuan asir lama chuan an kap vela mi pakhat bana hian alaka sak zui heti lai tak hian sheriff taka churn thlengin parsi chu arun man zui ta ani neta native american lampang mi colonel dollar haitata na thok chuan apu fapa parsia an man ringot chu an thil ti sualian takani thu arun suya ma se sheriff chuan thil poya khoya wangin an man thu chuan alo chang ve thung heti la hian kho chung atanga la ve deuh taka hian cowboy pathum te hian colonel dollar haitaran rual te chu an lo vek me ka thok le khata thil engemani hi run tla in arun puak eng pup maya an zinga pakhat chu tuya tla lutin ani chi a hi adam chua ka an ran rual te omna hmuna arun wa chuale meu chuan chulai hmun chu ti chiat vekin alo om towa sheriff taka chuan parsi dollar hai chu zela lo khungin wanted poster antar zinga pakhat le jeka mel aloin ang chiani ti chu awa muwa jeka hi kholbuk lama hian elai chun ron mu in abana bracelet chu khoitranga ne nge ti in arun zota jeka chuan a ming ringot po a hriat chu a zo to lo thule abana a bracelet phei chu khoitranga ane nge engma a hriat lo thu alo hril heti la hian sheriff the guard le an deputy te chu
Jeka man turin an ron luta an ron thok rip hle ni tukvet pon lampang atang chuan taga ta tupa emeta chuan uluk takin alo thlir ve reng bok taga ta chuan Jeka chu man turin anaw te chu thua han pe ya ma se Jeka chuan chuti maya in man tir chu alo tum hau lo beile tin amma taga ta ngei chu silai ko to chuan atin taran mai emeta churun tlan lutin apu chu kap lo turin Jeka churun nge na elai chuan anung lampang atang chuan silai koma lo chu in Jeka chu ni korhelovin a om zui ta ani hetia ni korhelova om la hian a hun kalto flashback chu amit thla chuan run langin thalaka hmeichhia elisika alo hmuwa mun nuam taka in ro san to te rangkachak poisa thir te light eng takte le thil nung danglam takte chu alo hmuwa an har chu le chuan zel chunga hian alo om reng towa pindan le lama chuan parsi dollar hike kha alo tang ve boka atrong peilu tuk chu Jeka chuan ning davin parsi chu zelbara chuan ain tawtir chor maya heti lai hian kopona thil thleng danglam taka damchuak chun khan kolnel dollar hike tan hena chuan thil thlen dan chu alo hril fia me ka withdraw dollar hike chuan thil thlen dan chu makati in alo oi lo na samai heti lai hian net chu run thlengin afapa chunga thil thleng tele Jeka chung chang te chu warun hrila withdraw thin rim chu apu ke lo chawani ami le sa te chu khomin kho chung lama kal ngal tur chuan atir zui ngal Sheriff taga chuan marshal nena ruai turin Jeka chu handcuff alo bun tir me ka athu boy or rang te chu alo tar chuak me ka in halte mi ka te ruk te le elisi that tuwa pu ani boka ma se Jeka chuan elisi kher chu ama tha ani chu ring lova a hriat thei china elisi chu anga in a hmangai do tlat ni chuan a in khria a marshal nena ruai tur chuan parsi le Jeka te chu sakor to lai li ra chuan anda duna anin phur chu ma chuan emai kharung kal le in Jeka hena chuan ngai dam chu arun dila khoi tanga rung kal nge ni ti han zot le in ma se chana engma adong lo emeta po chuan apu chu ani chuna ni to wangin kal lo tur chuan alo ngen ve bok heti la hian withdraw le apol te po chu ron thleng ve chi bokin afapa parsi chu chuwa tur chuan arun tia Jeka po chu arang kachak tam takru tu ni wangin marshal nena an peringot thei lawang ti chuan thutluk na chu arun siam zui ngal ama ngein Jeka chu zirtirna han pet deuh hlak chu adu devani hemi wang hian sheriff nen po chuan an thu chu ain muzan lawa heti la hian eng thilemuni thil eng hi an chung lama chuan arun thloka Jeka bracelet po chu arun eng zek bok chung eng te chu run hnai zelin thok le khata alien starship hi run lang thutin kho chung chu an run beita chi mai le in te chu rong kap al zuai in sakor te chu an chi aya cowboy ho chuan an thei top chuan an silai te chuan an lo kap let ve a emeta hlau chu in hnuai lama chuan atlan chi a apu taga ta chuan atupa chu chan tumin awakal hnaya alien thlona tang chuan mi hring te chu run hip chawin taga ta le marei te po chu a hip chho ta dai mai anni ba ka hian mi hring tam tak chu alien ho hian an man zui bok elai chuan har sa tak chung chuan emeta chu alo va chan ve boka Jeka le parsi ta na bom po chu alien starship chuan lo hip kangin ma se a thlau le hlau mai Jeka chuan parsi kut jung tang chu han ti tlia sakin an hlin na kut kol chu a in phel zui ngal thok le khata a metal device bracelet chu run engin thil puak na tak mai hi arun siama an ta na zel te chu arong kap cheta vek mai rang lutuk chuan chulai tang chuan Jeka chu atlan chuak zui ngal atak tak rama chuan parsi chu alo doi japin jet po chu alo chengam lava apa withdraw chuan vachan chu tuma ma se heti lai tak hian parsi po chu alien starship chuan aman zui vele ta ani Jeka chuan ama a an tan na alo ti chiat tuang khan
Starship pakhat chu hantenin akap thla thei hlau mai hei hian Starship dangte chu ti hlavin an thlok boji ngal bok jekale udro te chuan chu Starship chu ron pan hnain a chung chu an ron endika ma se tu ma an lo tlat lo khomi puite chuan alien Starship an ron hmu chuan huai lampang thil ti ani chu an ring dawa heti la hian in chung lama chuan out thom lo omin silai te chu apuak dop maya chuta thil nung danglam tak hi Starship thlo liam na lama chuan atlan liam lai hi an va mule boka neta chuan a hnek te chu han enin a hnu a chui thei tur thu midang te hriat tur chuan a ron suya udro chuan chu thil nung danglam tak chu a tuk le lama a hnu an chui tur thu han suyin jekapo chu a metal device bracelet danglam takane wang chuan an hruai tel ve tur thu a han suya ma se jeka chuan alo du okong zong lo udro chuan jeka chu han hneka jeka la chu alo duai bik lo na zet mai chuan udro chu an hnek let vele ngal hemi hnu hian jeka chu akal son zui ta ani atuk le jing lama chuan jeka chuan elai in a zui runi ti hria in elai chu alo zuan thlu a engwanga zui ru nge ni ti a han zo chuan elai chuan alien havin ami le sa te an ru bo thu lo hilin thodun puya chuan alo soma ma se jeka chuan alo nar thung engama chen akal le hnu chuan a vision lama alo hmu to in ro san to in kha azuk muwa chuta a hun kal to vision dang chu nei le in elisinen chuan in ngai ti hriat takin anin ku aduna jeka chuan gold coin engama zat mai hi aron phor chuaka ma se elisi chuan chung poisa thiang hlim lo te chu adu lo wangin jeka ne na chuan lakiang tur chuan alo tia hetia anin hnial mek la hian chung rang kachak poisa thir te chu ron che in an ron tuirala in chung lama chuan eng thil mun hian aron hipral tadai mai thil eng tak hian elisi chu van boruk lama chuan hip chawin an la boji le bok heti la hian kho chung lama ommek udro dollar height le apol te po chuan an mi le sa te chan chu tumin kal chu chu an lo tum ve mek bok an zinga hian do ka te emeta tele elai te po chu an tel ve a kong laka chuan je ka po chuan lo zom ve in ani po hian elisi chan chu chu alo tum ve boka kong laka chuan longlian tak mai a let ling zonga lo in khup hut mai hi an va muwa chulai hmuna chuan lui nai a ombok si lova mak chu an ti hle a ruwa na sataka a sura wang chuan chulai hmuna chuan zan tum toy mai chu an ril ru ka chulai hmuna chuan mi chema chuan do ka chu silai ka te chu alo zir tira do ka chuan anupui maria chu a chan thelo wangin in thiam lo na chu anei lian hle maya mi chema chuan anupui chu a chan du ni chuan a be let ve angai thu chu alo hrila nata chuan apu udro dollar haita bula chuan sipai lampang te an lo pun mai lawani ti in a han hrila ani chuan sipai punin omzia nei thui lo thua lo changin Washington lama thutluk na siam le te angai do na chuti chung chuan an chung ta chu an lo thiman to mai the ni ti in a lo chang thunga sipaya atran lai poin hetiang ang thil do hi a lo tong tawa tran puina a lo thlen harawangin a sipai tam takin nunna an lo chan pha to bokani atu soilai uluk taka lo en reng tu emetan he na chuan apple chu han pe in ain ve na tan chuan a chem te chu a petel le bok jekan a hliama boi pui mek la hian elai chu run lu ta elai chuan elisi thalak chu han lakangin jeka chuan ani chau kha keima min hrechiam tu hi ani karingani ti chuan alom bia a bek po an lein betam man lo jeka bracelet metal device chu aron dele tawa wa mai thil la aron nai ni ti chu an hrethiam ngal an ui hrue chuan thil hmu le hriata nei ni ti hriat takin ambo ngal that maya thim lampang chu pan phein emeta chuan a zui ngal bok reilawa natwar thom hi ron omji ngalin emeta bul nai taka chuan alien pakhat hi aron langta emeta hlaudu tuk chuan a chemte chu thlau
alienin a khoinat ma chuan mi chiama chuan arong kap ta dur mai le chu thil nung danglam le la zet mai chuan mi chiama chu ron zuan zui Jack po chu ron thleng ve ngalin a bracelet a man ma chuan chu thil nung chu atlan cheman tlat mai mi chiama chuan Jack bula chuan an mi le sa te chu khongai taka chan chuk tur chuan alo nge na a hliam na tak chu tur lavin a boral zui ta ani atu kholo var chuan mi chiama ruang chu an vui liama an hmalam pang chu an pan zui le ta ani emeta chuan thil ngei tu ding takane ni ti withdraw chuan a hrethiama eng thil nge tia a han zo chuan apu tanga ta chu a ngei tu thu alo hrila withdraw chuan a le peka chuan laumi lawa a chemte chu mangto tur chuan a han fuya an hnu thuina kal zera chuan tlang cheng chetak muna hian an va chuang chuaka chuta chuan outlaw ho chuan an lo ambush thut mai le ma se chung ho chu Jeka geng te ho hi an lo nia an zenga pakhat chuan ron hreng halin Jeka chuan an kem lama roi tur chuan a han tia Jeka omlo hnuwa an ho tu pa dolana chuan Jeka aron hmu chuan a thin chu arim ngal le a elai ron hmu chuan sonu soniang mo igek member te iphat chan na chan chu a han tia chu vele dolana chuan Jeka chu a nek thal thuai mai rangkachak te kha khoya nge da ti chuan a zot zui ngala Jeka chuan alien hovin an lak sak vek thu chuan alo chang dolana la chuan a thil soi chu alo oi lo na samai dolana chuan a polte hne na chuan elai chu kaplum tur chuan a han tia chu vele Jeka bracelet metal device chu ron inactivate in dolana chu a kap leng talok mai le chu vele Jeka le a thurwal puite chu an tlan che zui ngal ma se thuipon tlan chet ma chuan alien starship chuan aron be zui le ngal bok starship chuan cowboy ho chu rong kapin a thente chu khai kanga Jeka po chu tlema aron man lo chawa a bracelet chuan starship pakhat hi alo kap thlave bok heti la hian starship pakhat chu an nei taka rong kalin elai chu ron mana thei tok chuan ngalin starship chunga chuan a zuang kaya chuta nai taka chuan chu starship chu akap chhezui ta ani elai I Jeka le alien pa chu tuya chuan an tlalu ta alien pa chuan elai chu natak chuan aron hliam zui ngal Jeka chuan a bracelet chuan alien pa chu alo kaplum vele ngal bok Jeka chuan a hliam chu han boi pui ngalin a hliam anat ema wangin ni ko hrelovin elai chu om zui ngal midang te bul an va thlen phei chuan doka chuan alo endik ngala ma se elai chuan a hliam chu tur lovin alo boral man hetia hre omti taka an ommek lai hian native american apache ho churun lang thutin an ni ho chu an ron man ta an kema chun ruain elai ruang po chu an hal zui ngal chulaya apache nam ho tu pa chief black knife chuan mingo ho chuan an ram chunga thil nung danglam tak mai an ron ruai lu ta nga in a thin chu alo rim hle a mingo ho tele apache ho anin hnial mek la hian an mei al dan chu ron danglamin mei al zinga tang chuan elai chu arong kal chuak le tamai elai chuan ngai damte handil masa in a hliam te dam turin onenga moti chung ama mo thu a han soite te a an mani yang thovin alien ho chuan an chen na khovel an run sak thu te heng alien ho hian rangkachaka tam thayang ber lak chu an tum dan te chu a han rila heng ho hi chu a ma ruai chau an niya heng ho hian a tam zok an punani vai chuan khovel pum pui mai chu mit khap kar lek chungin an thun huaya an da to mai donani mi hringan man ho te po chu an tha alarin lo thu le an mani zir chen na ta na an man thin thu te chu a han rila Jeka chu han kokin a hun kal to te a hre chuk theini chuan ani hian alien ho omna a hriat thei tur thu chu a han ril le boka apache ho chuan damdoi danglam tak mai hi han intirin reilawa Jeka chuan a hun kal to chu a hmule trana alisinen operation room an omlai hi aron langa alien pakhat chuan elisi taksa chu inzirna tan chu lo mangin
a thi thleng chuan a zeizui ta ani Jacob chu laser mang chuan a puma chuan a run zei saka ma se Jacob chuan lo beiletin chu laser chuan alien pa maya chuan lo zeilet saka tlan chiat a tumna lama chuan alien metal device bracelet chu akuta chuan a vua pala chutatang chuan Jacob chu thaler ramhnoya chuan a tlan chuak zui ta ani atuk zinga chuan Jacob kai hroina hnuaya alien spaceship omna hmun chu anwa chuang chuak tanol mai elai chuan an mothership mang chuan rangkachak an hai mek thule chung alien ho chu an spaceship chunga an omvek thu a han hrila hetila hian alien starship then khatte chu an ron thlok le fur thina film khur chu angai khop mai Jacob alien spaceship olsam taka alu theina turin $1 haita chuan alien ho chu pon lama thlem chua chu adu danania ma se apache ho tupa black knife anian chuan an thu chu ai muthei chi lova hetia anin hnial dun mek lai hian Jacob chu ageng ho te pun turin ngoi reng chuan alo che chuak dai towa ageng ho te chuan an rang kachak lani chun te chu in sema alien omna tanga mun hlataka kalbo vek chu an lo tuma ma se Jacob chuan alien ho chuan an ron zon mu le tho tur thu le an ron zon mu masak ma a an mani zokin bei masaka that thu te chu han hrilin rangkachak la ang te po chu ang khom thei tur thu chu a han hrila neta chuan apu dollar haita chu mi fel takani thu le ama wang chawa ladamani tan te chu a han hrila he thu hian dollar haita nge po chu a hne hle a ma se apache chief black knife chuan a oi chi lova $1 haita chu mi thatak chu ni se hrui tam takani chu aring dawa heti lai hian Jekale a cowboy geng ho te chu an ron thleng ve chi bo atopa chuan mi ngau ho te le apache ho chuan tho ho chu an rem ti ta chumi zan chuan atuk le lama anin do dan tur ral relin an bui tlang hle a elai chuan hun rem chang chu lo melin Jacob chu along be fal ve boka elai chuan he khovela hian rei tak chung a to lo tur thu lo hrilin Jacob chuan elai chu alo fop deuh zewa atu khuwa lo var chuan Indo na lam tur pan chuan angkal chuak zui nga la Jacob le mitren khatte chu alien spaceship a chuan lon chawin dynamite tam tham tak me chu an han ti puaka chuta alien tam tham tak me chu ron chuakin Indo na tak chu tran ani zui ta ani emetale an ui chuan Indo dan kal mang chu an lo en dika doka chu mun ranga chung kal kwalin hiam tur te chu alo en dika Jekale elai te po chu alien ho mu lovin puka chuan lutin alien ho mothership lampang chu an panding vele ngal bok pon lama po chuan Indo na chu avung lai bermoti mai tur chuan anasa hle a hetia Indo na akal chho mek la hian $1 haita sakor chu alien pakhat hian arun titlutop mai le tha tuma aron pan nei mek la hian neta chuan hruizian hian chu alien chu alo hling beta ma se achak ema wangin neta jok chu sakor tang chuan anu khlatok mai chu vele ama jok chu abeizui nga la dollar haita chuan chan tumin thei top chuan an kap thina ma se enga ma chuan angai tlat lo heti lai tak hian ko sang takatang hian doka chuan alien pa chu asahua ta tak aluwa chuan arungka saka chezui tur a talovani netapo chu a hlim tur levin reilo te hnuwa chuan a boral zui vele ta ani Jekale elaiten tunnel chung engamo chen angkal hnu chuan alien hawin an man mi hring tam tak chu an va hmuwa an chung zona eng pol rui mai lo in khai chu an lo thlir thup maya elai chuan chu eng pol chu en lo tur chuan Jeka chu han tia ma se Jeka chuan chu eng pol chu alo en man tlat an ma ani yang chi chuan a om vele nga la a flashback churun lang le in alien hawin Jeka po hi atiang chi hian an lo ti to ti chu alo lang le theya elai chuan chu eng pol chu kap che in mi hring ho chuan an hriat na pa ngai chu an ron nei le ta ani
chu vele alien ho chuan an thlo na chunga mi hring an ron lut ani ti hria in man mo takin an rong kal ngal elai chuan an mi man ho te chu alo chan chuaka jeka chuan an mani lo nei tu piang alien ho chu alo kap zel boka elai chuan mitang te chu pon lama chuan chuwa tirin tunnel chungril lama chuan an kallut zui zela pon lama po chuan alien ho chu an ron pung thar deuh thut ni chuan a hriata emeta po chu alien pakhat chuan ron hmu in tha tum chuan a ron pan zui ngal emeta chu hlavin puk chunga chuan a biruwa ma se a huai sena zong zong chu som khomin ama tha tuma ron pan mek tu chu a chemte chuan a lo vitlum ve boka elai chuan jekabula chuan a bracelet manga an mothership chu ti chiat atum thu han rilin phel tur chuan a han tia jeka chuan phel chuan tuma ma se a phel theitlat lo elai chuan a rilru chu ha dam taka omtir tur chuan han ti in an fop zui ngala chu vele a ban bun po chu arun tla zui ve mai bok elai chuan bracelet chung lampang chu han metin bom chak taka chuan a han seta elai chu alien spaceship kor chung lama chuan launch chovin jeka hena chuan metal device bracelet chu the chho tur chuan a han tia chu bracelet chu a the lut mei do le moti lain ama jok chu a chungril lama chuan a lut zui ta dai mai jeka chuan a thil ti tum dan chu hrethiamin han chan le chu tuma ma se alien engemaw zat mei chu rong kalin an ron bei zui ta tlat mai a sahim na zon angai ve boxia elai chu a zui thei talovani emeta chuan mitang an chan chu takte ron chuak mek chu lo mu in alo a khoma dollar haitan elai le jeka te an ron chuak ve lo ti hriat chuan man mo takin tunnel chung lama chuan atlan lut vele thung jeka chu ama jai tum tu tho khan lo man le in zaina khola chuan alo nor bet leya heti lai hian withdraw dollar hai ta po chu aron thleng ve chia bok rang tak chuan alien pa chu a silai chu rong kap ngalin hetia a chei boi lai hian jeka chuan anung lama tang lo kap ve bokin rang ka chak tui satak chon ron buakin a thizui ta ani alien ho chuan an chak don lawani ti hria in khovela tang chuan in ka chua chuan tuma jekale withdraw dollar height te po chu man mo tak chuan an ron tlan chuaka alien pakhat hian elai chu dan tumin kor chung lama chuan alo chho me ka ma se atang man lo elai chuan a bom chu ti puakin chu alien spaceship po chu apok dar zui ta ani ne na chang tu zo mi hring te chuan alien mothership ke lai chu mu nom thlir tak chuan an lo thlir trap mai chung khat in lo ta te po chu in mu khom le in emeta chuan apu chu lom takin a ku a dokapo chuan mori chu mulet le a dollar haita te pa fa po chu lim takin anin kwa ve bok jeka chuan an chen na in hlui lampang chu tlo le in eli si hriat reng nan pangpar tharlam takhi azuk da a absolution khochung lampang po an hlim le to khop mai an rang ka chakte an hmulet le tabuka mitam takan ron le le dona ni ti a chiang reng boka hemi mai pi lama hian rel kong aron lut don boka an hlim tlang ngang mai parsi poin anun chu asiam that pha boka sharip taka tale dollar hai ta te omdun lai chuan jeka chu sakura chuang chung hian arung kala withdraw chuan absolution khwa a atan muna thu chu alo hrila ma se jeka chuan mihlo wante ta di thu chu alo hril ve thung serif chuan ka Indo na puna khan ileiba te chu itlak vek to lo ti in jeka po chuan lim tak chuan alo nui le ta nun thara bul tran turin absolution khwa chu a chua san ta ani